Ole Sunday special ti deuh hlua ila tun chum chu no pangpwal deuh bikin o kumthar project atan tiang lam hi kan man rem chan dan na sirin kan zep tel ve zeu zewanga no pangpwal bik hi chu keiman ka boy pui man don lawa a chan po ka ziak boka ka chiar bok dona ka in dai lo don na tukani chu han lelin kwa le vel kha chu wang chuan midang in an khoyanga ke chuan kalo chhar sak top mai don ti na ni ber chu chuan naktuk zana changlo lo in story thar ngai nom deuh love story kha chu kan da chan le jok don ya o ole ka chan chin chu ka soi chan top mayanga ke hi sakura kaniya japana cheng kani ke hian kan chung ko thuruk mak tak mai ka hai chuaka chu ka thil mu chhuat chuan min chhongin makpo ka ti hle ya chu ka thil sha chu kan chung kwa ti dar vek thei khopa thulian thamani bokani chu midang sha ta ka pangza range ka ze plenang ti po ka ngai twa ve na sa hle ani ka soi chan ngal mayanga ka pian ti ra chang ka pa hi kala mungai lo shim shima kanu hi billionaire ania ke kanu le ka phir pui yumi te nen hian kan kho sa hawa ka sha thei china chuan ka unaw nu nen hian kanin millo em maya a chan chu yumi hian ka thil ti engki ma hian min thik thei em a engwang nge po ka shabik lo midang te chuan unaw pahni cha kan ni ya in kom nge em tura min ngai lain chu tiang chu ani tlat si lawa kanu hian kalaka thata chwa a ka thil ti chat min fak sak te hian alo lung oi lo thei em maya ka soi thiam dan ber chuan mo kanu in min hnai hi aphal lo ni te in ka she hial chin chu tiang chu engwanga ti nge ani ka she lawa ma se kanu nen kanin kar alo tlak ze ve ze lawang chuan ka thin hi arim tak zetani engwangin nge chu tiang ril ru chu aputang I unaw nu lom po in lo ti mai theya ma se ka chunga che dan chu ka shilang che u kumnga kani lain ka pangpar lem sia hi kanu hian moya ti em wangin frame a min tar chwa saka chumi zan chuan tui takin ka khuma chuan kamuwa zanjai to lama chuan thom ring taka wang chuan kamulai chu ka har sok mai kamutna chang chuan tho chhuakin thom omna lam chu kawa pan na ya kan ina hian miswal an lo lut tai mote ka ti hiala lau chung chuan thom dim zatin thom omna lam chu ka pan zela thom omna ka wa thlen chuan ka thil mu wang chuan ring zatin ka au chuak tawak kanau te lem du ber mai chu angong shwe in khain bal zet mai hian fana chuan an lo khai ni chu lel pa le yumi min thik na chu ani telin anasa tel tela thil reng renga ama aya ka ti thal zok reng hian min thik ngoi ngoya kalaka swal tak hian a khosa fo china ma se mo chung zong chu kanu hian a mu ve ngai mia lo ni chu a chan chu yumi chuan kalaka azeten om tak te chu kanu laka chuan a thup thiam em wang ani kanu laka chuan fanu fel tak angmain a khosa le tla china huna kalve zela 9 grade kan ni meu chuan yumi ka chunga che dan chu ka en lam thei ta bik chak lo kanu chu ayash tharlom na chuan party ro pui taka bwa sai dona chuta chuan a host don nge ya ke pot chu nal taka in che ya kaltumin zan chu kamu ve ta ni ma se enge thleng hi chumi jing ka tho dar thlanga ka in en chu ka sam chu mak tak mai hian alawin kata chu mai chu ni lawin ka maya chuan marker re theilo chi chuan alawin ziak rang vek bokani chu ka thei top chuan ti re tumin ka beya yumi laga ka thinrim na chu anasa to tak zet thinrim tak chung chuan kanu bula chuan ka kala kanu chuan min lo nui chung hian fiam thu mai ni kha min lo ti khumani chu ma se kai chuan fiam thu mai ani lo zia ka chiang lu tuk ringot party na ka kalve theilo nan yumi thil ti ni ti ka chiang kanu vek chuan boyi khatia ang kha chuan party na I local thei ka ring lo kata na za thlak don tuk atita a kanu chuan party na po chuan ka kalve chu aphal talawani chu kanu le yumi kalyam chu thinrim zet chuan ka thira chumi nu chuan yumi ruma chuan kalu druwa
ka chunga athil ti wang hian engi motak chu ka ti ve nge yang a laptop chu khoi sakin a Facebook a chuan ka luta status chu ka up sakta ni chante u tuna hian ka rai me ka dul ker tak thau taka ka om thei hun tur chu ka ngak hlel to hle ti in ka up saka zak taka min siam atuma chu thil chu keima zok hian ka ti sak don ani chumi zan chuan Yumi chuan ka thil ti chu a hre chhuaka kan pahnih chuan kan thin rim dun em maya kan unau chuan kan in swal ta vak nge ya kan thom ring tak chu kan nu chuan lo sha in aron kalvata kan nu in ka thil ti sha chhuat chuan a thin rim em maya keipon nuam chu ka ti bik ta chia lo ka kal thui ve ma ti chu ka in sha a ma se khati lai khan ka thin rim em ani ka thin rim in sum zo lawin ngai to chiang lawin kha thil kha ka ti ya aruk tak chuan ka in chir tak zet Yumi chuan ka nu hne na chuan ka za omna ati chhevek ani nu hemuna hian ka om thei to lo engi moti te ka nu chan bei sei zet chuan aron ti ngal wat ti chuan ka nu thin rim chuan kan pahnia min thon bau chu tum ta a chumi ni la chuan kan thom no ho chu kan khunga new year ka chuan ka nu chuan kan una chu min kal tir ani chu engtin nge afanu te hi tyang hian min ti thei ti in makka ti hle ya new year ka chuan kan unau chuan school kan kal chhun zom dona kan school thar tur chu anom melin a building po chu alian hle ya chuan Japan na kan school kalna strict tak anglo takin helaya chuan tu te po chuan eng angkor po ha in an du dan chuan an om ni mai hian ka sia corridor kan kal chuan tu mai po chuan min envek ni mai hian ka sia a thil te chu anin shil ru ser mai hian ka sia azam du tak zet chuti lai tak mai chuan kan hnung lama chang chuan tu emo hian miran awa hey nang ni hi Luna Academia ako dik tak kha iniyem aron ti mai ni chu lel pa le Yumi chu miron sik laka ni e nang ni hi anime character mi nang tak zet pakhat chuan aron ti leya enge an soyom zia hi ni ngai eng po chu lo ni se reilo te ya kan skula chuan kan lar ngal em maya kan mele lan dan wang chuan min chung en chu ani ber maya ni kha chu library ya le khabu ka chhiar mek lai chuan kan senior zinga mi pachelo le pa tak mai dailan chu alo kala kabula chuan lo chu in dai tur chu mi ron so mani chu min chong tak zet kan skula mi pachelo ber tia soi thei tur hialin chutia min som chu keipo chuan in dai chu kalo du ve maya chuti chuan kan skula couple in me ber chu kan ni chho chana prom king le queen kan ni hun tur thleng chuan kalo swang to man vek ani chu chuanin mo Yumi hian dailan chu adu ve reng ti ka shele zela chu mai ba ka dailan nen kanin kopta ka wang chuan Yumi chu a thin rim tak zet ti chu ka shetel boka thakhat nuwa chuan dailan chu kan ina chuan alo lenga thok le khata in case tur chu min pot thuta happy valentines day boye present kalau ken chenia ati tamai oile ka the ngil chiang lutuk engma pek tur ka nei ve mya lo le ngal ka mi chiang turin le ka kut chu do tur chu min ti ya atiang chuan ka ti ve mai boka present chu min pe ya ke ro chuan pek tur engma ka nei lo chu shi om ka ti ru hle ya engi mongai to chuakin ka ruma chuan ka tlan lut vata ka jawar chu hongin ka chimoi tak mai love shape ka no pan lai changa ka nei to chu kala chuaka chutia ka thil ngai hlut em mai ka pe chu dailan po chu alom ve hle boka kar khat nuwa chuan dailan nan a birthday lom turin party huai hota nal taka in chei chung chuan an in lampan chuan ka kala ma se party na mun ka wathlena ka thil mu chu ka oi theilo zok mi pui tam takara chuan dailan chuan mei che pakhat hi indu mel tak hian alo ki sani chu lel pa le chu mei cha chu tu dang ni loin Yumi ngai mai chu ni thin rim zat chuan kawakal na ya akor nunga chuan kawa pot son lop thin rim zat chuan dailan le Yumi chu ka an khum ta waka Yumi chu ka unau nu ni thu ka soi chuan Yumi chuan a unau nu anga min ngai lo thu le kanin an lo thu chu thin rim mel em mai chuan alo soya chu mai ni loin
ama ai nge chuan dailan chu alo kwa ni chu nga tinge iwala serious ve ishana nge helai hmuna chuan hetiang thil te chu enga tan ma kan ngai hleinem voi khata me che tam tak kan dei thelom kan ti dan ve reng ania dailan chuan ati ni chu abial nu kan niemo kalo in ti ya ma se ani chuan alo la thu tak ve mia lo ti ka hre chuaka chuta yumi chuan nangle ke ya du thlan tir su sakura ka chak don ti sha sa kha ti in dailanan ke aya adu zok thu te chumin soi khumani chu po ka mai chana ngei le ngal thin rim zet chuan dailan chu ni tak mai chuan kanem thu chora yumi lam chu panin kan una chuan kanin swal zui ngal bor bora kan samte chu in ke kin chhuata chuan kan lum top top hi ani ber mai dailan chuan security te chu ko vatin keima zok chu birthday party na chang chuan min chhuat tir dai ni chu lel pa le khatianga mi jeten nom le tuk kha yumi hian nei ti ka hringai lo reng reng min hua in min thik chin ti chu ka sia ma se kami pakop lai le zel min chu pui chu ka be sei lo top thilani engpo ni se thil thleng chu kanu shil ngei chu ka tum ta a yumi mi sia hi ashat ve ngei ngain ka sha ni engkim kanu shil tuma ina ka ho chuan kanom puinu thu soi chuan min chong tak zet kanu chu stroke wangin damdo ina omti min lo shila rang tak mai chuan hospital lam chu ka pan ngal vat ka va thlen chuan kanu chuan chauti sha tak mai hian ami chu lo meng chok choka nu keima saruka katia ka thom sha in kanu chu ron har vat chuta kanu chuan kan chung ko thuruk lian tak mai chu min shil ta ni ngai tharo ama dai khan shil to tur che kania soi chwa har ka ti em wangin ka zepa ma se tu na chuan isha ta hun to ti in chau mel tak chuan min ena in unawa pakhat zok hi falak in ni aron ti ni chu enge soyom sia hi keile yumi hi unaw dik tak kan ni lo ti namo enge soyom sia chu ti in kanu chu makti zatin zo na khat mit meng chuan ka ena khachi inau panlaya min lak sak tak chunga khan a chan na chu om har sa set chuan ron ti leya chimo ma se chhi te kha chu khamite nompa dailana kha kalo padai to ni kha chu thil ka ngai to mek lai chuan kanu chuan ami chu ching riai ja ya doctor te chuan pon lama lova chuak turin min ti ya anu dewa chuan kanu chu koma a om thumin ron shil zui ngala ni chu ka khovel hi thok le khata a in let chu ani bera kanu koma in om meka chuan tu emu zok zok hi a fala kan ni boka kanu fa ni lo tura ka in ngai chuan makti na riau chu ka nei ani yumi po chuan kanu chanchina sha chuan alungai ve ema ma se kanu thumin shil zong zong kha chu yumi bula kala soilo keima hian thu dik chu ka chui chuak ma sa tur ani engkim yumi nge ke hi kanu falak zok ti chu ka sha chuak ngei tur ani ti in ka in tiama atu ka chuan dailan chu mi paloka room a chuan ka hmuwa ka chi kha ka du let le thu chu ka shila ma se dailan chuan me che pakhat melinda apek thumin shilani chu melinda la chu inglana kal dei thumin shil boka ka thinjim em wang chuan ka insum zo lowin kut chu ka thak nge nge ya engtin nge mi thil pek chu osam taka midanga pek mai thei zok chumi zan chuan melinda omna chu instagram kal tlang chuan ka chui ta a chicket ka langa la engma yumi bula soilo chuan melinda zong tur chuan ka kalta ni melinda chen na ka va thlen chuan in nei na hi an lo manga an sia lo pakhat chuan an miss no pangzok chuan pasila nei ti min shila chu vele in nei na ceremony lampan chuan katlan phei wata in nei thutia man sam mek lai chuan chi kha min peret va jo melinda ani lo chuan inin nei na hi ka ti cheve kang ka va ti tuar ringota mi zong zong chuan mi ron en chupa ma se kha chi kha mulet le nge ka du wang chuan zam lo ang tak chuan ka om lui tlat chuta melinda chuan thin rim la tuk mai hian asir lama chuan min pot phei dor dora tungei ni chuan ka unaw nu in nei na hian ka som lai che ka shelo thin rim zet chuan a run ti ya ani chuan pasal nei kha a unaw nu zok ti na ni chu
Melindai bula chuan thil om dan chu ka hrila mi a ka nie moti mai tur chuan min en hu mai kha chi kha chu kanom puinu ka pedai lom vo in khan Scotland an kal sia ma se chain mangin rewak lawai thleng theyang ti in mi shil zuya rang tak chuan a soina lampan chuan ka kal ta ngal wat lel pa le a adjustment pek na mun ka thlen chuan no pang chen khat in fiam ka muwa chung zinga pakhat chuan ka thi ngei mai chu alo ora ka thil ti mek tur hi a thlak tak zet ma se ka ti ngei chu ngai si chu no pang lampan chuan ka kala ka va thlen chuan no pang hne na chuan I thi chu avamoi ve kalo or ve chin theyangem ka va ti ringot chu ta no pang chuan teu lo mai min kal san ngal ro mi anua alo ti rewani chu ta le chi chu ka pot thlak sak loka chak zet mai chuan ka tlan chengal boka ui kol tak tak te chuan min lo ve zela ka thil ti chu a thlak le ma se thu dik shat ka du chuan ka ti nge ngai tlat si a to pa chuan thu dik chu ka hre chuak thei don ta ka thin te chu a phudup dupa ma se ka thil mu chuan min chong tak zet chi loket chu ka honga kanu in naute panya pom lai chu ka muwa keile yumi kan ni he hi enge om sia ni ngai thalak chu ka la chuaka anung lam chu ka ena chu ta chuan sakura piani ni som pariat september yumi ni nuwa adopt ti lawin sia ka ni chu enga yumi hi adopt sok chumo he thil hi a oi om lo tak zet kamak ti na te a re nu chuan kan noi chu azalet ling ta zoka kanu fadik tak zok chu keima ka ni ti ka in sha chuan kalom tak zet he thil hi khoi muna po sha tir vek ka du Facebook a te le Instagram a te ma se yumi om dan tur ka mu chak tak zet flight ma sabera chuan ka chuanga in lam chu ka pan nga la in ka thlen chuan yumi chu ring tak au chung chuan surprise tur che ka nei ania in ti thei tak chuan ka ti luta yumi chu kanu khuma achulai chu ka muta a alung chiat mel tak zet thalak pakhat hi kengin a chap bok ni in ka sia kalam chu aron hoi wata kanu hi lo ho to lo ta se engtin nge niang sakura atel lo chuan om dan tur po ka shelo chap chau chuan aron tia chu ta zet chuan ka khongai tak zet alam chu ka pana ka kwa ngal vat boka a chale mayang yumi doctor khan na tia lom chu ba ka keima ka om hi ti in ka nem ta zoka yumi chuan nget takin min lo kwa le ta ka thil sha chhuat chu shil lo tur le ze plen tur chuan ka ril ru ka siam fela chu ba ka kanu khan thatta ka enkol turin min du zok bokang chu tiang cha chuan ka ti don ani chu mi nu chuan yumi nen chuan ama ai khan kanin kom ngain kanin ngai na zoka kan bo rak po chu anom to hle nikhat cafeteria ka kal chu ka thil mu chu min chong hle dailan chu dokana loadingin yumi chu kaya ka thil ti wang khan ka ti pal ngai dam dil nan alat lai lo ti ro ti in yumi bula chuan ngai dam lo di la yumi chuan aku chu van vatin dokan chunga chuan alon ve nga la midang ho chu ring tak tak chuan anin kis lai chuan an lo au hlomani chu an lampan chuan thin rim tak chuan ka kala dailan chu ka pot thlanga lop mite nompa nimin loka me chedang ikis lai ka muwa chowang chuan ka unau nu la ka chang hian kalbo ro ka ti khum tuara yumi chuan sakura imolami hetiang hian ka bial pa hi ti thei lawang midanga kis ti chu ka sia ma se ka ti palati kha aron ti ni chu ke chuan yumi itana chatur hi ka du ber chuwang chuan he pa hi chen ro kalo ti ve vat boka ngai thasu a thik wang mai mai che ni kha dailan chuan anunga chang chuan aron ti ve boka eng chu mo ka thi ka nga lel pa le he mi ten nom pa hi ke hian ka du to reng reng lo ke hi min thik sakura tu te po hian min du zo vek ti sha a kan skula mi te dailan le kanu ngei pon yumi chuan min ti khum ta phiar phiara min an khum bor bora ka insum thei tabik lo chu ka tum ma hawin mi tu te po hian an du zok chia ingaya ma se ani lo nang phei chu kanu fanu po ini hleinem le falak ini kha keima aya adwat big na che chu a khongai wang chau che ni ka ti chuak tang nge ka
chumi rual chuan ka thi kha Yumi lama chuan ka vom phei chora mi zong zong mu lai chuan Yumi chu chap chung na tlan chuaka ka thin rima zia deuh nu chuan ka thil ti poi zia chu ka hre chuak ta a Yumi ne na ngai dam dil tur chuan man mo zetin in lam chu ka pana ma se in ka thlen chuan Yumi chu mu tur lo om hau lo Instagram a chuan a chante ne na frozen lake ka an kal lai chu alo post lawa ngai dam dil tur chuan Yumi omna lama chuan ka chuak ve nga la a mun ka va thlen chuan Dailan le a chante chu ka mu nga la Dailan chuan Yumi chu angai sak mia lo a chante nen chuan an noi zal so ka ni chu Yumi chu thiam lo tak chuan vur tol chu zira a thiam lo em wang chuan a tluat luwa Dailan chu pui tur chuan aw lom loma ma se Dailan chuan mei cha sambuang thang mai chu ka in Yumi chu akal san dai ni chu Yumi lam chu man mo zet chuan kapana chu ti lai mek chuan Yumi omna vur chu akhia a chunga chuan a lut ta daya Yumi chuan chan pui tu chu a aw lom loma tu man puyen tum lo rang zatin Yumi lam chu ka pan vata ka va thlen chuan vur vut taka chuan ka kut da thla in ka chakna zong zong sor khomin Yumi chu ka pot chuak tan no la mak ti mel tak le khu hlok hlok chung chuan min ena rang takin in lama chuan ka ho puya puan lum te chu ka sin tira ka ti pal tuk Yumi khatyang khan falaki ni ti thu kha shilo tur che ka ni sin in thiam lo zet chuan ka ti ya ka in thiam lo zia chu ani po chuan a sha ni ma na Yumi chuan Sakura khathil kha ka sha na rei tolom kanu in midanga shil lai ka sha a I phir pui dik tak kha athia chumi aya chuan ke hi min lata ni chu wangania ka thik thei em che kanu khan nang a hian min dua tin min do zok se ka ti wangania chuan ke po engkim wang khan ka ti pal chuan kanun na min chan him saka wangin kalome ka una nu dik takini Yumi chuan ron tia kan una chuan in thlel tak chuan kanin kwa a Dailan le a chante chu Yumi mun lo om tak an ka sana wang chuan complain kan siam saka police te chuan an man boka ni ni ralve zela ni kha chu hospital atang chuan kol kan donga chota chuan kanu chu a har thumin lo shila hlim tak chuan kan una chuan hospital lam chu kan pan ngal vata kan va thlen chuan kanu chu kan kwa ngal thlop kanu hne na chuan a chana ka mu to thu te le Yumi chu adwat bik thu ka shila a chan chu ke chu a fanu ka ni sia ma se Yumi chu a fanu ni turin ala ka wanga ni kanu chuan ka kut churon van vatin Sakura ka ti palani chu tianga ka in ngai tir che wangin Yumi ka ven him du wang le ka fanu ni lo ti a in shat ka du lo wanga ni ya ma se in pani hian ka fanu ni turin ka thlang chewa chuan ka du dan cheu hi a in chen ve ve ni ti in kanu chuan ka kut chu wana kan vai chuan kanin ko a kan chap boka ti chuan kan chung ko thuruk lian tham tak mai chu hai chuak ma ila ka sheve kalom kan vai hian hlim takin kan nom ho reng don ti hi